tui riala thilmak ziak tu ming thup kan nau pakhat hian ko hran thalai lama arong bol puite nen an thil ton mak tak min hrila ama soidan chu hetiang hi ani kumsani som paru khan ser chi pa ko hran thalai pol pakhat chu tui rial lama 132 kV power line ban phun na tur lain kanin hloa mi pariat te chu riak lu turin pick upin kan kala tui rial chak forest department ho plantation chunga thlam chu ria nan man kan tumani tui rial ho chuan a hrang ania in riak ngam don em ni ti in min lo fiama kan han zot chianga an soidan chuan engemaw thil thleng chu alo om ve to ni in an soi kan zinga mi chotia chuan keini te chu ko hran thalai pol kan ni a ram huai te po hian min ngam ve hleinem lal ram huai idu le kho en lai te po hian ron in lar la ti in aw long longa midang po chu kan nui hak hak hlom mai kan rialu zan hi chuan engma kan tong lem lo atu ka chuan kan na tho tur te kan han thoka leite chu kan laya kan chaw tlang viu hlom mai kan nau pang tlang hlom bok aniang light ken na chang hria po kan lo khonwar tui bati chu kan chi a alum em mai le ngala thlam kongka la chu achang na sat awangin chung lama tangin akal thei to lova khar deuh top ani mai zan kan han mut don chuan kan thian then khat te chuan thosi len te hi zarila ram huain min ti boi ngam lo an ti an han ti fiam thua thosi len te zarin kan muta hloma alum awangin puan po kan sin thape hlom lo choti achu mun nok phia thlakna ong bula chuan amu a ani po chuan a thosi len zar pon lam mun nok phia thlakna ong bula chuan ake ada chuaka kan na thok kan chaw tlang dewan niang rei po kan lamu lo ti in kan re ngal thap mai zan reya chuan choti achu aron tre hlut maya a trerin awangin kan vai chuan kan hara kan tho taweka enge kan hanti chuan ka ke a hian thil vot deuh hian min thama kut vot deuh ni mai hian ka hria a hantia khonwar tui bati chu kan han chi a kan phone light te ti engin pon lama te chuakin kan han en kual vela choti alo khoi tu emo hanrin hlel tur thil po engma kan mulo kan mule ta thil dang lam engma kan tong talova atu ka chuan kan hangai bok chu kan thok le a zan alo ni chuan tui rial lama kan phone te charge turin kan kala ei tur le kan mamo dang te po kan le ngal boka dar kuwa velan chuan kan ria na thlam lama bok chuan kan let le ta muturin kan in siam zui ngal mai ani asir beramu chu bati chem hlum turin kan ti a midang chu kan mu hlom to a ani chu ala in pe chi lo wangin bati po ala chem hlum lo chuti lai chuan thlam kongka chu aron in hong ta trial maya thlila a thosi lova aron hong tu la a mu thei si lo kan vai mai chuan mak kan ti in kan hlau ta deuh hlekaniang ngoi rengin kan thlir thap hlom mai kan zinga upadeu ber kan hruai tu ni bok chu aron thova a hlau om love engma hlau su thli in aron chem hong mai ani hi ti pa in a han khar tha a khar phui fel chi ati chuan pon lama tanga du to ka phi thuai ang mai hian a in hong ta thuai mai kan hruai tu pa po chu a rak thota kan ri deuh hluta chumi hnu lok chuan thlam chu a soi ta chiama kan omna thlam la arop ve to bok nen a hing thadu khop mai kan phone light te ti engin kan chuaka thlam hnuai le a che vel chu kan en kual veka tuma hmu tur an omlo ril runuam vak lo chungin kan han mu le a engma hrezui lovin tui takin kan mu ve le ta ani atu ka po chuan kan nangai bok kan thoka tlai lama chuan ei rong bol pakhat thlama kan inda kan na thok bang thlama kan valu chuan kan ei rong bol tu chuan a hlau hle maya a chan kan han zo chuan khothim ma hret khan thlam hi a hing der dera atira chuan lir hing emo ka tia ma se ni zan lama kan thil ton te ka ngai tu chuak ngala lir hing ani ka ring ta chi alo ma ni chawa om chuan anuam lo khop maya hantia ti vak ngai na po kan hre chuang lo hemi thlama hian kar khat kan riaka kan thlen zan ti lo chu zan tin thlam hi a in soi vak zel mai ani lau deuh tho ma ila a hu hovariak kan ni a kan in thlamuan tona ma ni chau chuan ni ila a hlau om ve via vin ka ring
kumsa ni som pasari khan kan naute pathum pick up in ser chip lampanin an lo ho a ching chip dai an lo thlenin thim hlim ani to a khothlir na in te bula in thiar turin an dinga an handing fel an chuk ma si in an motor hnung lam chu ne taka choi tu om ang mai hian a in sep chi maya an la naw de hlom boka fia tura chuak ngam om heklo arangin motor an tinunga an tlan ngal wang ani chia tlang dai in englan theina an thlenin in thiar turin an ding ngam tak chawani atuk zinga tlangwal paruk velin pick up hnung chu an han choi ve china ching chip daya an pick up soi tu soi dan khachu atluk lo hle ni in an soi ve tlat mai Xavier chak chuak thilton sangni som khan ka u te hi Kolkata a missionary in an oma anu pui fanau te nen an nia fa hi pahni mi pale meichia an nei ani tum khat an run ho chu an omna vel ka mu ve cha ka wangin ka zui thlave a ka om chung po hian buina emo an tok fo thin tum khat chu vainu pakhat hi mang ang de vinaron luta ka u te chu tranpui turin aron soma ka u chuan local vero ti in an in lam chu kan panta ani an in kan va thlen chuan mi panau pang chu chuata puan pha in an lo mutira atal ora ameng pual vak boka an tong ni om tak hian arak nok noka adul te chu a sep kang lop mai ani apa chuan alo thut puya anaw te ho ni om tak chuan thu thlenga tangin an lo en thap boka an nu ber chuan hetiang hian thathum lai a om to doctor hna kan kal thina damdoi po min cho teu to a ma se are theilo kapu tidam ro in pathianin ati dam phot chuan Christiana kanin peang a hantia heti laya karil ru alo om ber chu ka u tan chuan azam om du don viawin ka hria lodam lota se Christiana anin pek lo mai baka an thian an mel hriat tha tele an chung te hne na chuan Christian te pathianin ati dam theibik lo ziana satakin an soi ngein ka ringa chu chuan an rong bol na a po kong ro asu hle don ni in ka hria ka u chuan tui asu atira a soi chu ka hre phachi lova a phun sep sepa a tong trai ni tura ka ngai chumi hnu chuan tui chuan a kutati huwa naupang lu chunga chuan akut angata ka tong trai dona chu wangin lo mai miching vekang cheu a hantia a tong trai ta a helai vela an tong man hi ka hriat thiam velo wangin a tong trai thu cham po chu ka hreve chuang lo chutia ring taka a tong trai lai chuan naupang dam lo chuan ka ban reka aron man chota nget tak hian min man beta ka ban chu a thing ta vak mai ka kut le lam chuan ka phi thla ka phi thlak ve le chuan arak tarwai roya atal vak boka ka u po chu atong trai zota kan han men chi chuan nau pang chu rang takina tho hluaya alu a thing vaka amit meng chu a de roya ka hria thiam ve dan chuan ram huain aman ni nge in ka hria apa chuan a han chel beta a khosik la chu asang em mai le ngala anu chu atrap deuh pur mai boxi tho apik du hle ani kan man beta ka u chuan te la dila akuta chuan a han noya naupang pum chu azuta apana chuan anu le pa le ke chu min man be tira ti chuan atong trai zui le ta naupang chu atal na sa in arak na sa hle a ka u chu atong trai ring tol tola naupang chu akhu bora ka u tong trai zo kan han amen chuan mu hil ang chi a hian a omta anu le pa in an ko po in a chang lova a zoi vek mai engtin ma a chang mi lovani ka u chuan amara handeka amar a mutatlat lo a thi chu anita der maya karil ruwa chuan Christian missionary tong trai turin an soma a tong trai hlum tia an soi tur chu apoi ka ti in hreom kalo ti lok ve ema karil ru in ti tak zetin ka tong trai mol mai ani ka u chuan mizo tong hian Isua Krista mingin thu ka pe che tho ngal ro thoro vin thak hian han tia chu nau pang amar po kan mu to lo chu aron thole tamai ka u chuan mizo tong tho hian a ko chunga ram huai te u pathian mingin thu ka pe che u
he naupang hi chua san ro u a han ti vin le tuara athan ata phung maya atang hle ani ti a hriat ani naupang chu adin ngai na ding renga ameng rang vak vaka tungei ni engwangin nge he naupang hi ti buai a han ti le a naupang te chuan bala bala aron tia ka u chuan ram huai te u pathian mingin thu ka pe cheu he naupang hi chua san ro u a han ti le a naupang chu arak ruai ruaya azoi noka kan vuana kan mut thatir le ta a ka u chuan an chuakim ta tong trai ang o ti in han tong trai le a naupang po chu apa ngai ta ani chu ta chin chu an buai ngai ta lo an chung kwa chuan Christiana anin pe ngala an thian te le an chung te po enge mozat an ron hruai boka he naupang ti damna awang hian mi somthum panga Christiana in pe in baptisma an changa pathian in man ru a amang ti lo rual ani lo kamita ka mu nge le ka ton hriat nge ani a ka u hian a hming langa soi chu arem tilova karon tar lang ta lo mai ani pathian chuan engkim ati theya ram huai te po in an hlau em ema mi hring huai sen na in angam lo chang po atam thei hle ang ma se kan mang an ni le thlaphanga kan omnia ama hne na tluk lu na chang hriat hi alo tha hle ani tluang angen te thil ton sangni som khan ka pa in min boral sana heti la hian kum som pasari mi kani ka pa hi amboral hian kum somli panga ania u nau pian pui dang ka nei lova kan chung ko ezong tu berin min boral san ta ka chuan kanu nen chuan kan kho save trok troka kan mamo khop po kan thok chuak zo me ulo metric ka zir kum ania school chol rem chana piang in hlo na rem changa pianga ka in hlo ka phak to ka ha po ka ha ve viau thin ai zol tlak lam veng pakhata mi in luain ka oma in lu aman thlatin pek alo ngai ve bok nen mamo dang alo tam ve bok sia a hre om thei khop mai kapa boral tanga kumni nuwa kan ina chuan kapa aya lano pang ve deuh tur hi aron leng thina kanu thian pa ania atira chuan thian satlia tura ka ngai dewa aron kaljin tak ema wang chuan ka ring hlel dewa kanu chu ka zot ta top mai kabial pa chu ati chi alona in athil soidan vela tang chuan an indu hle ti ka hre thiamani kapa boral na po kumni chawala nia chutia ngai zonga nei le tamai chu ka hre thiam lovin karil ru an le a ka tot up upa kanu chuan karil ru chu aswal zongin akai hruai ta tlat mai kanu chu thil ti dik lo le ti sual ta viau le nun in thada taka ka ngai ta tlata ma arui hlo ti ngai mi lo khan rui hlo ti ka ching trana pol som pani ka zir kum phei chuan skula ka thian then khat te jinga kan za zu thin an lo om ve a du in ang nana na chu kan in man ngal chat mai chung ho nen chuan rui thei thil dang po kan tina satual tuala lekha zir lampo ka ngai sak thei meu to lo number 4 ti thlengin kan ching chhota a in hlo reng thei ani lova taksa in rui hlo amamo sang tual tuala a leina tur poisa nei ta lo chuan mi thil te kan ruta fo mai chung te awang chuan mi in anbul hnaya oma te min du lova kanun abeidong em thin number 4 chu ka taksa in amamo sang tual tuala aman la ato boxi tum khat chu ka dam doi ti pui thin ka thian pa chuan setanika in pe ve mai ro a in pe ho chu setanan an dam doi ti tur te po a pe thin atia ka ngai tu chianga tuna po dam doi ti in sual view mai la dam chunga ta na setana thu hnuaya om ringot mai chu kala hre ve fana atira chuan ka du bik ta lo ma se hun a local zela rui hlo mamo na asang bok nen poisa ne har tual mai bok si nen chuan setanika chuan ka in pe ve ta ani ka thian pa chuan aizol veng pakhat thlan muala kal turin min tia ama po chu alo in peto alo nia ti chuan mi pathumin min thut huala kaban zai thi in thi sen chu pleta kan da anti dan chi rang chuan an hanti kwal vela zandar som pani nu hreta kan hole ta ani keima a chuan dang lamna a om po ka hre chuang lo ma se be sei lo lam taka tonga rui tur ka mu nol changa tam ta hle mai
rui tur ka nei lo deuh chuan ka thi sen ti chuakin ka in thoi mai thrina rui tur po ka nei vele mai thin ma se ka beidon na chu an zual tula kanun chu kaning tak zeta voi tam tak lok apa katanga jail po voi thum lai katanga kan ina po ka hongai tami ulo voi khat chu rongbol tu ho zan laia aizol khopui chung fangkual ho nen kan in tong fu a an zinga mi pakhat chuan a falin min koma nassa taka min tran pui atiama sentara ka omdu chuan min buai pui zel po a in huama kanun be dong box si chuan karem tita a ani chuan min buai puin sentara chuan ka om ta ani hei hi sang ni som paruk kumani a rei tak sentara ka om nu chuan rui hlo po ka thla ve ta pathian hruaina ka changa sang ni som ni pakhat alo her chu athleng hian kanun hluya kala kir le lo rui hlo han chak veng veng chang chu kala nei fo thunga tong trai na nen ka tang sam thin inrin phak bakin setana hian mizo thalai te a hian bu a khwar ngetang tam tak chuan heng setani kan ti ho hi enga vakan ngai lova an nui liam san mai thin khothlang rama setana betu te thil ti theina angro pui tak tak te chu lati ve theilo ma se thil ti thei tak tak te po an om ve a apoi berzok chu nun beidon na le rui hlo mangin ama beturin min thlema tam tak chu an that chu ma in an boral nge yang chu setana lom zong tak po ani ama hne na thi sen manga in thoi to phei chuan tal chu a har hle a hun rei tak chu ram hoi ho hian min ti buai thina ni heng rui hlo ngai kan ti tam tak te hian nun kai hruai tu tha do thei taka isua hnen hruai thleng tu tur an mamo tak zeta an tan thil tha kan ti sak theilo ani po in tong trai na lama tal i hre thinang u